le tun tu mai hian in Zawhna Chhanna hun garon mangle lockdowna a chiar tu turte kan in dai lo van ke manin Zawhna hi garon chiar le mai don ani Zawhna pakhatna kapu tun lai hian September ni som ni pali ni nga chhowe lai hian mi Thianghlim Lawr thleng don Israel ten to toro tan ham dona an lal ber me siar hian lo har thar don ani mi Thianghlim te Lawr to don ti hi aron ritam rio mai YouTube la mai hianin kalo ngai thave nuala karil rute amangang dewa hei hi thu dik ani em a Chhanna dik tak minan pethem le khongai takin YouTube la matem ron chang thayem ole chang thaye lo buai du re reng su hei kan malok hi ni to dona September ni som ni pali ni nga chuan mi Thianghlim Lawr le Lawr lo chu chiang mai dona lom hetianga soi tu te hian an ngai dan an rin dan an soi fo thina Bible atanga be chan tak tak a om lem lo tin pathian thu Bible ten lo mang ve ni point an her koi an du dan mila an her koi chop mai mai ani ti alanga mi Thianghlim Lawr ti buai pui tu te hian an ngai dan chu hei secret rapture ten tia aru ka mi Thianghlim Lawr ni dona ngai nan nei hei hi alo chuan atangin I hriat ka duwa minit linga vel chu alamai theya a rei deu mai theya karon changang che o lali suan arukin mi Thianghlim te Lawr photanga chu min nuwa mi Thianghlim Lawr na tel velo gentile nu chialom tele juda chunga buaina hun khir tak great tribulation kum sari alo manga chumi zo chuan isu churu pui tak na lo kal leang ti rin na hi alo chuana kan hriat a thao me hengai dan vorlar nan hian holding sea chuan le khabu pakhat the late great planet earth ti azia ka copy tam tham tak ralania tin mandeu lokhan left behind ti bu tim la hele Jerry B Jenkins aten an ziak lea hei po hi buang mozat khal anile boka hengai dan pom tu langsar deu te chu Clarence Larkin ate John Nelson Derby ate Cyrus Wan Scofield atele Charles C. Ryrie ate John F. Wolwood atele J. Dwight Pesticott anti te kha ania hengai dan hi dispensationalism anti nen hian akal kopa alo chuana bul tak chu counter reformation edi sangkhat zaruk chho borvel lai kha ania ko ran siam thatu reformers te khan Roman Catholic sa khoroi tu lu ber poble khati laya akai roi Christian ko ran tuna Roman Catholic tia kan lo hriat lar tak a hi Christa dodal tu antichrist ni in an ngaya poble akai roi ko ran chu du to lovin ko ran chu sanana sat tak mai mass exodus anti khalo mani ti chuan ko ran kha akhat to khan chu san hum reng tamai sia tatang khan protestant ko ran ti hi alo pian phata tuna phechen protestant ko ran in ti hi pol rang ming thapui pui in vu anep noi tanen phechon khowela hian sing chuang felowom tani poble akai roi ko ran chuan chu dovin ko ran atanga chuak hote dolet na counter reformation andin tani Jesuit Paul an mithiam te chuan pop thawang nat tak khanaron hauta abik takin Francisco Rivera sangkhazanga somthum pasari le sangkhazanga somko pakhat in kar lai velami kha khanin Krista doda tu chu nakki na lola lang chau tur ania hun topa chumi ma chuan pathian ina ko ran mi Thianghlim te chu wana min seng hoi dai donalom chu van sakol hi kan tan halom lo ti te aron phua chuak ta a chu protestant te lak le na tan mun ranga an zir tir ta ani ti chuan Ribera chuan hrilong nain Krista dodal tu ati hi chu nakina khovel top don naya alo chuakanga kum thum le chan vevel thu nein anei don
ti in aron zirtira ti chuan he zirtina hi kum zathum chung vel zet churman Catholic ko ran pom dan berania Protestant lammi te ro chuan an pompui ve lem lovani amaro chu kum sang zaria somni parukhan Archbishop of Canterbury Anglican ko ran Luber Librarian Samuel R. Maitland anti chuan in le khabu phek som sri pani le ka cha aming po seizet mai an inquiry into the grounds on which the prophetic period of Daniel and Saint John has been supposed to consist of 1260 years ti thu aziaka chuta chuan ribera ngai dan thlopin Krista do dal tu chunakin nolo la chuak tur so ani tin aron soiveta he ngai dani futurism tin vwa ani nge ya hemi nu hian Protestant te zinga po ngai dan tlang lon tak aron ni chowa Brethren Movement le Scofield Reference Bible mangin vorlar anita Moody Bible Institute le Dallas Theological Seminary te inzirtir anita boka mi Thianghlim Lawr pom tu theu te zinga po hun tur le an soidan po ala in anglo nual nge ni ti chuan kan chang thui le de hret ang chenga an ngai dan tlang puya chuan lali su lo kal le na chu tum ni 2 stages anidona antiani avoi khana chu arukin boruwa ka lo kalanga he mi tu mai hian ko ran ho chu ma tok turin van boruwa ka khian lak chhovin anom dona chu tak mai chu mi Thianghlim Lawr anti chu ni chu metanan tran chan chu Thessalonica bungli chang somprok som pasari lak chho caught up English King James Version na soika an tran chan larber pakhat ania chu mi Thianghlim Lawr zo chu na tum ni na tan li chu chu walau takin mi zong zong mu thei tur local le don ni in an ring ani hetianga aru ka mi Thianghlim Lawr zirtir hi Bible thu ne na in kal tlata chu wangin lo lungai lo la lo thaphang lo la ril ru po lo chi ai lo se September ni somni bali ni nga chu kan theng chho mai do na chu ta chuan an dot soizia alo lang mai don ani chu wangin Francisco Rivera hian Protestant tena popin akai ruai Roman Catholic ko rantia kan lo hiat lar ta ka hi sakol dan bo chepa boral fapa nia an pu na chu do let nan le Protestant te lak let nana theology ran aron phua chop kha ania sakol hituma Christian le Christian in pu lowangu sakol te chu Krista do dal tu ni don wangin Christian te kan ni theinang he dan bo chepa sakol a hi chu khovel top dona alo lang dona chumi ma chuana mi Thianghlim te zong zong a ko ran ho te chu vana min Lawr masavek dona lom tin aron zirtir ta hei kum zali zanga lo liam chhozela kumalo rei tak nuwa chuan tun laia Sunday ser puitu zong zong te Christian ko ran Paul zong zong ti tur chuanin an lo trom pui le ta tlat maya an hlotling hle ni tun ma kan nau pan lai han ti ve ngia lila kan la nau pang viau thona in khati lai huna po khan mi Thianghlim Lawr hi tu nei na thleng tran to ni nan soi ten tia an soi dana chuan America rama chuan motoran han chuanga zunram thiarin an han chol do na an hnunga an chuan pui reng a sit hnunga thu chu alom talo top maya lalpana Lawr ta nin an ngai ni tiang chi te tin sinners friend ti team ni taing ka fian ho tu pa aming soi lovila chu po chuanin si phir kem na Chrisel na Chungchang cinema miron chu sakteu ti in campers ho ten zule muam le zule rui hlo an sim theina tur khan tran pui tu atan min som ve a pastor ai ton nen kan han chu saka chumi tuma thu soya po chuan tuna hian mi Thianghlim Lawr chu aru kin a thleng tran to ni na langa ti kha alo soi vak maya nakina chuan thlo theina pilot teng te hi aron Lawr huna chuan in passenger te ka pilot omlo hian vir thanok nok to mai don ani bus driver te po kha ron Lawr so to chuan in
driver tel lo khan motor kha kong thlang kham a lum tharum to mai don u nau du tak tu na hian chu thleng tan mek ni na lang sabra ma te po motor chuang lai nunga mi then khat te chuan lo bo dai to thin ti te khan camper se kha alo vau vela in hlan tur khan nornan alo mangani ma se voi ni thleng hian ami thianglim ni in ngai speaker te po ala lor hau silowa chu vain kar le lok mai hian September somni pali ni nga chu lo thleng dona thuril tular berber te po hi lor lowin tu line la vei thur thurin ri nom chu wangin he thu hi dot mulum mai ani ti lo riala mi thianglim lor tia kan vuwa tur kan soi tur tak tak zo ka ro chu lal i suan chiang takin min rila olive tlanga azir tir ta nen an thut lai khan lal pain te ka ngei lo kalang khovel tom na chin chen te min ril theim ti an zo khan a ril ta vek mai ni khamo tu manan ti der lo nan chu film kho ro mitam takin krista chu ka nei tin ke ma ming chalin an lo kalanga mitam takan ti der don sia tin in do thu len do thu thang ten la hrianga in mangan lo nan film kho ro chung chu lo thleng tu reng ani ni ma sela top ni sun ri lawang nam hrang le nam hrang in do wanga ram hrang le ram hrang in do wanga mun hrang hrang a tram te tlanga lir te ngi ngang chung zong zong chu nau vei tan ti na ni chumi nuwa chuan hrom tur turan man ti rang chowa an ti lumang cheu kamhinga wangin nam zong zong huat in niang chumi huna chuan mitam tak an tluanga in man tir toranga in hoton ang zol nei der tam tak pon lo chuak a mitam tak an ti derang ti khan soi ni khabo chuan a soi chho zela a soi zel na chuanin ti hian kan mu ne he mi thianglim lor hun tak kan te hi chu Isu Krista lo kal hun hian ringot mai ni Isu Krista hi mi thianglim te lam tur lo kal ni hi a ro pui tur zia chu a ru ka ral ani don re reng lo wa tu ma zia chu rual le soi fia so rual lo tur ro pui lu tuk mai na lo kal don ani a ro pui na in van te ke tu ma fak na in le khata atlet zia chu engang mai ni ya aku ta tangin eng za ma lo chuak chu ta chu na thil ti theina in thupina om hripui chu mato na tanga hnunga chuan trek atla rum ruma dinga lei chu tinging dur dura hoi vela namte ti thabara tlang hlun te chu ti dara kum khomwal pong te po kim kia tin habaku ka bung thum chang thuma tang cha ru ka khan kan moni a mel chu chun lai ni aya eng zokin aron eng don ani ti kan muwa apuan ale malpuya chun lal telal ho tu te mingzia ka om ti in thupon bung som pakua chang som parukam kan mu bokane ama chun mel zong zong dang zo veka chandam lo misual te chu lavin an khuranga an thin lung te tuira langa an khup te in khong lokanga kong zong zong ka an hlu don ani ti kha nahuma bung ni chang som ate khang kan mu thaya tin thupon bung ruk chang som panga som pasaria tin layalal te million te sipai ho tu ber te mi hausa te mi chak te boy lo tin reng te chu pu ka le tlang ale lungpui chuan birua tin tlang te le lungpui te hena chuan min delulak lal thut pha thu melaka le beram no thinur na laka min hliaro an thinur na ro pui tak chu lo thlen ta hi chu ti chuan tunge ding theyang ile ti in an om ten la chum don ani ti kha thupon bung ruk chang som panga tanga som pasre khang kan mone heila Isu Krista lo kal huna thil theng tur ania chuan tirko pola ngei point lol pa ngei chu out home nen van tirko chungnung ber o nen pathian to torod ri nen van na tang lo chuk don ani antia Thessalonica bungli chang som per ko tang kan share chuan kan muwa ti chuan mithi te chu kai thoina no manga atita ni kha mithi te kha troi thei lawa kai thon on ni don mi thianglim lor ni a hian chun mi fel nung dama om te kha ti danglam ani dona mitin rengin la Isu Krista lo kal ami thianglim te lor tura lo kal ni chun mudona aru karon lor zeu lam hi khoya mai hian alang lo reng ani chura Isu thu soi lo chiar teng o mathai bung som ni pali chang som thum le marka bung som pathum chang som ni pasari tangkhan kan muwa tin lukazia ka te po kan chiar seng lawang
mi hing fa pa hi thil ti theina le ro puina na sa tak nen van chhum chunga lo galan muang tina van tir ko te chu to ro ri na sa tak nen atir chuakang an ni chuan a thlan te chu kol kil li ta van to patanga top le lam thlengin an lor kho mang ti ani hei tak mai hi ni mi thianghlim lor ti an lo soi bible chang lor ti om chhun chu hei hiang ti khun lo thleng tur mo kan ti chuan chu isu krista local ni thleng tur ani chu aru karala tu na mi lor zeu zeu ni lovin eng tin nge ti in chiar thale teng o mi hing fa pa hi thil ti theina le ro puina na sa tak nen van chhum chunga lo kalan muang an ti ta ni chu tina van tir ko te chu to tro ri na sa tak nen a tir chuakang e khai aru kar lor ani don lo to tro ri na sa tak nen van tir ko te kha aron out harum rum mai don ni lal ber chu lo kalta lal isu krista lo kale ti kha aron puanga to tro den ro puil tuk mai khan aron thok don ni chu chuminia chuanin van tir ko te chuan pathian mi thianghlim a thlan na te kha kol kili ta van to patanga top le lam thlengin an lor khom don ani ati ta chau ani chu wang chuan September ni somni pali ni nga ru ka mi thianghlim lor lo thleng tur nga soi tu te soi dan le lali suwa soi dan ni ain mil lo lutuka chu wang chuan lo oi lo la lo thlaphang su o hemini hian lali su krista chuan orol ro pui tak mai chuan in nang ni vai futom teu haro le tin aron kowanga ti chuan leilung chuan chu pathian fapa ori chu atuar zo don lo khopui ring ber ai poring zok ani don awangin khovel hi nging loi anga lir na sar nga lo nging nga akhi ke roi nga tlang te chu chim rum nga ti chuanin khomwal te chu tui fin ria ta pilanga tui fin ria tui te chu bela tui so borang mai hianin an so bulanga khopui tin reng mai kha chim rum nga mi suak sual tele mi fel te point isu krista lo kal mel chu an movek don ani chumo thu puan zia ka khan ngai te ni chu chum te nen chuan lo kal don ne mitin reng ina muanga te ani aring tu te chawinan muang ti lam ani lo kha ri na satak ne na tir chu te kha aring tu te tan chawari khiat thai tur ani reng lowa misual po in an khwek don mi tha po nan hrianga mi tha te chuan an hlau ve don lowa misual te chuan an hlau tuk don an tri lu tuk don a rap thak an tel tuk dona ti chuan tlang lo chim rum te lungpuin vordar chum te nen an tong traianga tlang te u min del ro mol te u min khuro lungpui te u min del lum ve ro ti khan an la tong trai don ne lal thut pha thu ale beram no mel khan mungam don lo hemini hi ni mi thianghlim lor hun tur chu aru garala mi thianghlim lor soina hi bible ai hian tlar khat ma a om lo hrim ani ti kha ilo hredon ne o chu toy theng beraka chan theina chani mai te se a tun thuma tan chuan